ole che bai vek ole e vinia hianin installment or class 10 zir lai class 10 mathematics chapter 1 installment kami kha a chawdan kain zir tir don nia ti chuanin i video pakhatha chuanin katilan sen vek don lo wangin i question yatlang lo na vaya question jong jong kan thia thiam theina tur ta khan question chen khat ya common azul deuh deuh te karun thlang chu do na chu video hi i part 1 le part 2 in an sim don tu na mi hi part 1 zok tur ani o installment chok tur hianin tu na mi installment bi hi compound interest bi ka khania installment chok tur hianin thil tam tak hriat angai lem lowa i tina question om zia zong zong te i khami ya zong zong kha vain i chip chir takin kan tilang man kherlo mai the maro su a chaw dan ol sam le i ka tiang shortcut method kha e tun chuma karun ti lan tu ma hi nia i tin multiplication ang chi te bel pai ka tiang chung sang hanin i tlema number lin tham do phe ka chu i apun tir na te a bel na te kha kan tilang kher don lowa i a chuk sang khan ti khan karun tilang do na i tuna i whiteboard kan muang hianin installment chok tur chuanin i formula pakhathi chiang em ma thiam anga ya i p subscript n ania p noi ken n te hioma ki p ki principal tinania chuan n ki time duration in years ania chuan x kan ti ki chunga om khi installment kan ti khania anoi ken 1 plus r by 100 to the power n ti lo nia r chu anoi kan zian khan khianin red ti te akating khanin yalang ta vek ta ni o kan saita ang khan he formula hi thiam chian poimo em pn equal to x divided by 1 plus r by 100 to the power n ti hemi kan thiam chian hi chuanin o sam do khana so thei do ni amaro chu enge pn chu nia enge x nia enge r chu nia enge n ti kha kan soi lok do ni ama sabela chuanin n tir nan equation reng tiang chi ho nga hi chu i mani a hen lo in te khin chin tai la n tir nan benga pui sai lo puk ta chu cheng sanga hi lo puk ta ni cheng sanga i puk kha i puk za ta hi amau na lo in ta chu tuna hemi formula base kan da don chunin a principal p kan ti hin don ta ni om sia chu he sanga hi kum ni chun ru don ta la chumi chu om sia chu n chu kum ni alon dona 2 years ani dona ti chunin 2 years alon ni rul khan thil pakhat lo lang ha chu principal hi patni anei don ni chumi om sia chu sanga hi hun ni an thlen dona a kum khat na ta na principal kha p1 alo ni nga a kum hi na ta na a principal kha p2 lo ni nga he p1 le p2 a hianin cheng sanga apung ne kan pu ka kha apung tel lovin p1 le p2 hi chona la hum don ni aum sia chu p1 le p2 kan dal khom hianin cheng sanga chi kha lo tuk don ni ka aum sia chu nia ti chuanin a number ang chong han lo te khin tamai mai te la n ti nan p1 hi sang thum lo ni ta sela cheng sang thum o rupi sel khalo ni sela chun p2 hi chu chiang takin cheng sang ni kan dona chumi te pahni tel khom chu cheng sanga nia principal hi chuanin kan thil kan poisa pu kha headline apung red kan ti tel lova mun ne kan chena kha a amount za ta kha principal ta ni chunin ta ni o tu na chuanin installment akha enge ni kan soi le lok nga entir nan na china kan example man bo khas cheng sanga hi benga ka lo pu ta chu kan soi to khan hi p kan ti khan ya ti chuanin cheng sanga chang khan kan pu khan cheng sanga le songa hi kum ni chunga pung lo ni ta sela ti chun kalon rul ba ka apung ne na ka pu tur chu cheng sanga le zanga le songa hi ka pu tur ni ya installment kan ti tak chu kum ni chunga ru tur ni chuan a kum khatna kan ru le a kum ni na kan ru la kha a in za chi tu ni cheng sanga le zanga le songa hi ka pu chuan hei hi cheng za hei mun ne ka chan chuan sang ni le za sari
somsari panga hi akum khatna ka rulanga akum hi na po ka rulanga tichun hemi te patni ka rul bel khom khan hemi hi ron putlona chun helaya sang hi jasari somsari panga ti hi helaya formula a x kan ti value khan ta ni akum khatna tan po hin x anianga akum hi na tan po hin x tho khan don ta ni tichun red kan ti ta ka hi chu tuna headline formula headline red hi chu percentage in gam danga hetianga a number ang chi ni ro hian entirna 12% kan ti ang chi te 5% kan ti ang chi te 10% kan ti kha e chu a question khan in rum pedona hemi mun hian ang chok don ni at noe question kan tarla nang hianin uluk do na question ke an chir ta ila a loan of rupees 21,200 is to be returned in 2 equal annual installments if the rate of interest is 12% per annum compounded annually. Calculate the value of its installment ti lo ni ta tichuanin tuna question kan mu tanga chiang do lo lang chu loan cheng sing ni le sang kha zania kha la ka nia chu amma kan soyang khanin principal khan hal don ni alon lak za ta kha principal ania chu cheng sing ni le sang khat le as a 21,200 kha ni ta kumtina apun na re ta kha 12% ni ta hin compounded annually ti lo nia hoi le kina kan chokle thonga half yearly ni chunin 12 hi chu divide mai tur ni ti chunin tuna ama sabera kan en tur chu o installment ha kan chok tur ni ti kha o question kan chiang do na run soita kum engza chunga ru tur nge ti ha kan en ta chu ta chunin kum ni chunga ru tur ti kha question a run ji ga chu wang chuanin kum ni chunga ni wangin principal kan ti hi p1 le p2 lo don ta ni p1 le p2 bel khom chuanin p hi dona chu p2 engza kan ti chuanin rupees 21,200 kha p1 le p2 bel khom khan ta ni chuan kan ti tur su p1 le p2 hi a san pa ve ven kan zonga hei hi equation 1 kan tianga he equation 1 a hianin kan da lu don ni tichuanin p1 le p2 chu eng tin kan som ta kan ti chuan formula kan soi chi chi kha alun poi mo ta ni pn equal to x divided by 1 plus r by 100 to the power n kan tia p1 tan chuanin akuma hi a first year na khan i don awangin hei hi p1 alo nianga x su x alo lan ta sala kan zon tu ra kha 1 plus anianga red aya chuanin 12 ania 12 divided by 100 to the power n chu 1 ni lo na wangin 1 ti khan ron su don ni ti chuan helai chu simple mathematics khan to maya tuna kan hu chu tak chu p1 equal to x divided by 1 plus 12 divided by 100 to the power 1 ti lo nia hei hi kan cancel out thea chu 4 in cancel ta la 4 times 3 lo ni 4 times 25 lo ni ta arun chu tu chu x divided by 1 plus 3 divided by 25 o helai chaw dan hi chu simple te na chaw thea 1 ne na thil fraction dan bel yang chunin achung le hnui kan bel to panga 25 le 3 bel chu 28 divided by 25 kha lo ni maya chu x divided by ti hen arun chu kanga chu p1 kal zel kha dan ta ni ti chuanin p1 chu na ro tuk tak tur chu hei hi achunga kan da chuanin a reciprocal ani wangin a ling zong chen lo lenga 25 divided by 28 x an don ta ni o p1 chu 25 divided by 28 into x ti lo ta kita tang hian p2 chu san pa wa chawa kha ngai to lova p2 chu ti hian kan ti mai do na 25 divided by 28 to the power 2 kan tianga into x khan do ni entirna p3 polom ta sela p3 into nenga he ngai kan ji nga to the power 3x ati hanin akum za ta zir khanin khalai ka chon sim ram to mai don ni ole tikhianin p1 le p2 value chu kan lo nei ta ti chuanin na china equation 1 kha kan en do na equation 1 atanga kan nei kha chu p1 le p2 da form chuanin p kha tu kan tia chu che 21200 kha ne p1 ai chun he kan da lu to nga 25 divided by 28 x
plus p chu ai chuan 25 divided by 28 to the power square x anianga chu chuan an tuk tur chu 21200 ha tuk dong ta ni ola tuna hianin he san pa 25 square la ka 28 square la ka ti ti kha thil ti thei chun thoma ro su pui thak do vai tai common kan la nga 25 by 28 x silo la common tai la achung la bang tu su hemia hian uan anianga apia hian 25 by 28 boka khalo so le don chu chuan ni tuk tu su 21200 ti lo nianga chuan na china kan soyan khanin achunga mi bracket chunga mi kan an ta chuta chuanin hemi kan bel khom le to panga 28 le 25 bel chu 53 alone ta divided by 28 alone nianga chu chuan tuk tu chu 21200 ha tuk don ta ni kita tang ki chuan x value ki ol sam dawin a zon thei to x equal to kan tinga dinglama omsa chu 21200 lo nia ti chuan at noi mi 28 pani hi achunga multiply na va phenga 28 into 28 alo nia divided by nia hetai 25 le 23 hi at noi akal phei ve lenga chu 25 into 53 lo ta he hi chu divide ta cancel thei cancel a multiply answer on chu kha value of installment chu show don ta ni entilam hemi an chok ta ila 53 in hemi kan cancel chuan 400 alo show nga chuan 25 in 400 kan cancel chuan in 16 alo show nga to par on show to chu 16 into 28 into 28 alo show nga chu chuan at luk chu 12,544 hi aron putani chuan a question min zo tak kha enge kan ti chun installment kha ni vain therefore installment chuan thuk ta tu chu rupees 12,544 ha answer tu ran ta ni ole adot le question tan chuanin class 10 question number chapter 1 question number 3 na textbook mi question number 3 na kha ran chok lenga ho noi question khan chiar le wang tai la the cash price of washing machine is rupees 15,000 Sophia agrees to pay 2,000 in cash followed by 2 equal half yearly installment if the rate of interest be 16% per annum compounded half yearly. Find the value of its installment. Ti lo ni ta. Ti kana question kan chiar chang khan thil chiang do lo lang su. Sophie kan washing machine le do na. Washing machine kha cheng sing khat le sanga an lo chiara. Ti chuanin cash down payment ati chu atira han cheng sang ni khan petla ala bang tu ra chu hi kan ji kan tar la nang hianin balance chu cheng sing khat le sang thum kha apek ngai kha lan ta ni. Engkim kha cheng sing khat le sang thuma tanga chut vek khi ani to don tina ni chu ti chuanin a balance sakha I ala pek tur ani wang khanin principal khani le maya chuan tuna hianin higan en wangwa thil danglam na china kan cho nena danglam na pakhatalo ma re ta khani 16% per annum compounded half yearly rontia compounded half yearly ani ka chuanin a cho dana chuanin a red alo pek sa kha chu a divide a chan vela ka 8% la khani maya ti chuanin atai makhi 2 years kum ni chunga ru tura ni le wang hianin principal po kha p1 le p2 kha ram le ta chu p1 le p2 bel khom chuanin p kha han tuk lenga hetlai mi kha cheng sing khat le sang thum kha tuk lenga chu equation 1 kha kan ti don p1 le p2 a san p2 chu san pai kan song le mai nga a formula kha kan nei sa cha kan hang do na kan ti ga pn chuan thu chu x divided by 1 plus r by 100 to the power n alo nia the chuan p1 tan bi ga chuan p1 chuan thu chu x divided by 1 plus red kha kan chaw to hu kha in 8% kan ti ga divided by 100 alo nia to the power 1 alo ta ne the chuan p1 chuan an chok thata zel taila he kan cancel chuan
4 times 2 lo nianga 4 times 25 lo nia 1 plus 2 by 25 lo su ka ti chuanin p1 chuan thut tur chu x o heta chu he kan bel khom le me do na 25 le 2 bel khom chu 27 divided by 25 lo nianga p1 chuan thut tur chu 25 divided by 27 x lo nianga ti han p1 kan hu chu p2 chu ong sam lo kan hu su thaya so 25 divided by 27 to the power square x ka ani don ta ni tikhian in p1 chu 25 divided by 27 x p2 chu 25 divided by 27 square x ti lo ni ta a na chi na equation 1 kan siam to han p1 plus p2 chu 13000 ti kha ani ta kimi mangkin x value kan zonga chumi x value run chu ka chu value of its installment kan le don ne p1 I 25 divided by 27 x salon ta plus anianga 25 divided by 27 whole square x equal to 13000 lon ta this one 25 divided by 27 x kan la common soon 1 plus 25 divided by 27 alo su lenga 13000 han dona this one 25 by 27 x anianga hele hegan bel khom lenga 52 run su lenga divided by 27 khani le me a 13000 han dona o heta tang yen in x value ga chu x equal to 1 tinga dingla ma om sa kha 13000 lo lia into 27 la 27 ka chu chunga multiple na local lenga 25 la 52 kan no local lenga 25 into 52 lom ta this one in headline divide ai chu in atlang puin ein sem ral thei tlang puya atu na class 10 installment hawa khanin 25 in hei kan divide chu in arun shok to chu 5 through 0 ti harun chu wa 52 chun chu mun som chi lo nia this one in 10 into 27 into 27 alo chu ta 27 square chu 729 alo nia 10 ne na kan multiply chuan rupees 7290 kha answer tu tan the value of this installment is rupees 7290 ti kha answer kan mu chu tur chu ta ni